Vinh hi August ni sompali sang ni somni panga dark wall ammunition li pariat ani kana hen bol te lei min kan update le lokonge cái ni zan lama chuan liệt thei te khan an tlanga tukin jing lam ro sur awang khan leiron tolin hei kong hi ron no le ta rinain achir biaka thena sot lawa tuna tanga atol bel ni lo chuan da kan hi vela te chuan tlang le thei tura be se ni reng lai hian ei chhakna tang hian aron tol renga ki ang mong hian na tam chu ni lo ma se te hian te ang vel hian aron la renga ni tin chum jing chuk maya te hian chu wang chuan eng tigange tlang ang ti hi sei bia ma har le ta hle mai ti hian hang lai nai bel te po hi sir ania ron la ve he reng boka chu wang chuan le kan kong din hun hi atlang hun tur chiang takin sei le thei to lo ni liệt thầy tăng khăng hi nghe một zat nôm lệ to mar lama tengen chim lama po nghe một zat an oma chin deu khan so lam a son lung ron la le a lo ani so so ma jing la chu to helai bel te po lung ron la le lấy ron tol ve la mu thei lawa kal tlang tur po hian tin purangai hle ni tun mai ni lovin nge hun dang a kan kal tlang to na ni pon chu ne mo chu na ni mo za na ni mo kan kal tlang do na ni chuan tin pur takin a chin chang te en thi thai ma sa chunga kan kal tlang kha a poi mo ani tuna hian kan kong tin mun chu hin ya lat lang lawani